episode masalama kan hmuhnawm khan zunar chu sawian puiturin guklan elder tenen an lo thlenga an buana chu an ran chinfel sakani kha tuna chuan kan hmu angin zunar le sawian te chu e familia hola an lo langa e family member te chuan an za to hlea sawian a thilti thina dik tak chu an tha chiang to hle bok zunar chuan sawian hne na engtia omzel nge tumti azota sawian chuan a master chu hall of souls atanga chan chu atum thu seya zunar chuan a master chu master yau chen ani nge yang ti ringa a hming tak chu ya lawani sawian chuan ani thu changin elder gu seng chuan yau chen hming hriat chuan mak alo ti hlea sawian hne na chuan yau chen chu hall of souls chuan anman amo atia gulin po chuan venret yalau alchemist thiam na chu atluk lo hle thu alo seya continent pumpuya chuan mitlem te chawin an tluk pha ti aseya tun hmain vai enga mozat an lo in huto ti asei bok hall of souls in achunga chu tiang an ti chu abai se ngai lo thu asei bok sawian chu enin zunar chu alungai hlea tuna achakna hmang hi chuan dozun level kai dang pahni po roi se hall of souls atanga yalau chan chu a har sa hle don ti arila film khur lo taka thil ti do turin athila sawian chuan rohman namu mal tak nei lovin a beidon lo ti soina changa zunar chuan iana pa 1000 omna chungcha shet aneyem ti azota kumtam takal ta khan hall of souls hian apa po an lo man to a ma se chumin hnuwa chuan thuthar engma apa chanchin shet ala nei lo sawian chuan lungai takin apa nen hun an man dun lai chu a tha chuaka apa bawa tang khan a chanchin engma ala dong lo ti asila akuchu arel runat awangin akhura chutianga a oma hmu chuan zunar po alungai hlea an tlan lama akir le huna chuan guklan thil ti thena hmangin uncle 1000 chu azong don ti atiama a chanchin thriat anei chuan sawian chu a hriat tir ngal vat don ti atiam bok sawian chuan a master chan chu emo apa zon emo po ni se chumia tan chuan tun ai fe a chak amamo ti arel ruina ngai to a chumia tan chuan pil tower chunga 3000 burning flames chu mu nge atumani chuti lai chuan a sin chu guklan tlanga ain thlaka sipai pakha chuan commander lingkhuan nena report a peya chu commander chu kumtam takalta a jianan academy atanga zuna roi kir tura local sawian musit le ho emem tu ania sipai hian zunar le elder te chu ye city ya sipai te hruaya roi ho ngal turin thupek an dong ti aseya zunar chu guriam a roi kir le turin an ti ani lingkhuan chuan makati hlea zunar chu ye city ya akal tak takem ti azota sawian saw family bol hlo ti a soin chu pa po chu ta chuan emem ti azot bok sipai chuan om ti arila thinrim takin lingkhuan chuan sawian chu zunar atanga hlataka om tura tia alo vo to dan chu a choka lingkhuan chuan sawian chu zirlai a zirtir don ti soin a chruak ta ani sawian chu e family room pakhata a oma darkar tlem te chungin adosi zongjong chu in recovering ataksa po a chak thale to hlea sawian chuan zunar chu a om ti a hria iana chuan heta hian i om ti ka hria engvain nge ila in thuprenga tia zunar chu a ran chuaka a changa zana tlai to sia engvain nge i ha chol lo thil pek pek cheka du ania tia chuta chuan go sil technique scroll pakhat ala chuaka anena tuna i chakna mang hian tuna chuan he god sil technique hi i practice ran thei to ang he hilaro atia sawian chuan chutiang pek atum chu alomin angai sakzia chu a chiang hle achan chu he technique hi guklan secret technique pakhatania annam dan kala iana pek atum wangani zunar chu khongai ka thil pek che hi hnol chu central pen sa hian thil ti theina nei chak tak tak chiar sen lawan oma invent thenan he technique hi ithiam ngai ani atia sawian chuan alua bungata scroll chu alata a special ring chunga chuan ada a ti chuan zunar chuan an in biak na chu tu main an hriat theilo nan an chevela isolation barrier asiam ta azota to si an sin god jet inei hi midangin an hre to ematia sawian chuan alu athinga ai tu ma kala hril ngai lo guklan te chuan inzong em niatia zunar chuan a hrilfia manlai tang to khan cultivator chak tak tak claim te chawin fighting god realm dodi level hi an thleng theya to si an sin god hi chu tiang thil ti thena nei tu do si continent ta lo lang chu ania
athi ma hian in ro pui tak a hnu chhian ni an soya to si ancient god je chu a hon theina tur cha bi an tia sawian chuan amita chinga guklan le hall of souls te hian he thil hi an song ve ni chuan ancient god je chu hall of souls in kapa an man chan po ani nge yang atia zunar chuan alua bu mata isoi dikani tin thil pakhat ka hril bok ang che kumtam takkal ta khan siawklan ancestor chu continent pumpuya chuan thil ti theiber ta zinga mi ania in ancestor chu midang ne na te khin rol lo ani kumtlem te chung chawin achung nung bera akai chawa mihing thang le thil ti thei tak alo ni ta ani chuti la chuan sauklan te chuan kan guklan nen hian inzom na nget tak an ne ani ma se chuin ancestor ro pui tak chuan athi main kan guklan hne na ngen na siama sauklan ten hun khir tak an to huna chuan guklan chuan sauklan bloodline chu hum him sak turin atia an thakal zel te hum him sak turin ati na ni chu van doi thak takin sauklan an tlak niam tak zel awangin atopa chuan inklan hian central plains chu so sanin ziama empire a inson ta ani zoi guklan le sauklan inrem na chu atop ta ani atia angoi de wangwanga soichun zom le in anua sauklan a kalo kala achan chu pakhatna chuan kapa hian kanau panlaya nun thlamuang takkani theinan le zalen taka omka du wanga nia panhina chuan guklan elder then khat chuan sauklan hne na tanga tuasi ancient god jade kalak le the an bei seiwang ani atia chu zongjong chu hria chuan sawian chu aril ru boi hlea azot le ta kumtam takalta kan sauklan ancestor ro pui tak chu tunge a hming atia zunar chuan sauzuan ania skyfire 3 mysterious sense technique siam chhuak tu ani atia sawian chuan makati hlea he hi ala hrengai ho lo angai to a sauzuan ti hming a hrengot po chu aro pui ti hle chak tak ani nge yang ati chuti lai tak chuan an pahni chuan pon lama thoman theta an in biak na chu ngai thlak ruk tum an om chu mi ta chu gulin le gu seng te an nia sawian chu a thin rim hlea ma se isolation barrier wangin guklan elder te chuan engma an hre theilo gu seng chu a phun chuaka eng chi nge yang lady hian kha tlangwal nen khan an sei dunang ka hre chak tak zetani atia chuti lai tak chuan zunar chu ran chuaka enge in panhi hian helaya in dauti elder te chu anuya o engma ani lo laya hian thil kan lo sei dun mai me ni atia zunar chu ani le engwangin nge tun anghuna heta kherin lo om atile elder din chuan kan rong kalpel mei chawani atia gu seng chuan yang lady zan tlai to hle mei atia elder te chuan zunar chu chol ha dam deuh turin an thrila an pahnih chuan rang takin an chuak ta ani apin dan chunga chuan sawian chuan thil tam taka ngai tua ka chakna hi pungvio to ma se ala tok lo kan le ka chung te hum him ka du chuan thil ti thein na sa jok ka mango ani ka master chan chu emo ka pa zon mu nan hian ma ka son le zol angai ani atia a master ia lawa thu sei he khovela hian chakna hi engkim chunga adinga chakna tello chuan tuma I hum him theilo ti a sei chu a hre chuaka sawian chuan a ril ruin master isoi dikani ka chakna hi ka ti pun le zol angai ani ti in cultivate turin a thu le a atopa chuan ka taksa poison spot om chu ti thiang hlim hun anita dozong thil ti thena nen chuan a har sa to lawang ka taksa poison om te hi ka ti thiang hlim the ani chuan ka cultivation level chu na sa takin asang nge yang ti na ngai tua chu mi hnuah chuan poison spot chu ti thiang hlim na a thok tan ta ani chu ti lai chuan pon lama huana chuan zunar le poison ga chu an thu du na yan ya game an khela zunar chuan zianan academia ka kir le khan sawian hian vai kha chu a thian thaber ini thu min hrila atia zonga chuan nui chung hian a thian kala ni renga ani po hi ka thian thaber ani bokatia zunar chuan zoi te hian heta hian rei tak ka om thei don lawa ka chhuawat angai dona chu wang chuan ka om lo laya sawian thataka lo enkol zui turin ka ngen tu che ani atia poison gal chuan atiama lungai su ka dam chung chuan tu main an tin ngai lo wanga tia zunar chuan lom thu sen alua bunghata ma se chuti lai tak chuan an pahni chuan thom mak tak an theta an chevel borok chu a rit ta hle poison ga chu aril ru boi hlea as river valley mi te an lo kir le emni nge hall of souls te chu sawian man tumin an lo kal le ni anga tia ma se zunar chuan a hra thiam hmal mai a tho hala nilo lingkhuan ani
mi shroi ki le turin arun kalani atia lingkhuan chu zunar shroi ki le turin sipai engemaw zat nen ya city chu an lo thleng to a gulin le gu singte chu apma an ron langa chuta chuan engti turin nge an lo kalti an zota lingkhuan chuan za takin elder pahnih hena chuan gu klan elder te chuan pon lama a online yang lady chu buaina ato an hlau hle a chu wang chuan shroi ki le turin an ron tir ani ti a hrila elder gulin chuan gu seng nen zunar chu an veng hima abula an omchung chuan engma achunga thlengdon lo ti in a changa gu seng chuan lingkhuan hena 5-star dozong thil ti thena chau nei chungin zunar chu ron shroi kir atum ngam ti a soibok an ma ni aya hum him the arengem ni ti in a zot leta lingkhuan chuan gu klan elder dang te chau thupe ka zoma a oi lo theilo ti a soibok elder lim te chu an ngoi ta a chuti lai tak chuan portal pakhat ain honga zunar chu aron lang ta zunar chuan ni hni dang hak le turin a thila chumi hnuah gu klana akir le don ti a hrila mi zongjong in zunar chu zana an lan tira lingkhuan chuan ngai dam dilin elder te chuan gu rial ma shroi kir ngal tu chein thupek min pe ani atia tin heta hian a om ti ka hrebok katan I kol sok thenge matia zunar chu thinrim hlea a soitum chu enge ani azota lingkhuan chuan elder te chuan thupek poimo dang an pe ti a soifia sauklan zingami tu ema tokani chuan chumi chu guklana hroitel turania chu tharum tho angai ani poina tia zunar chu a thinrim zual so chu tiang thila soya wang chun a hawa gulin chu man turina tia gulinan a bei don lai tak chuan lingkhuan chuan token na ran pho langa elder te chu an mang ang hlea guklan order token ania lingkhuan chu klan elder te thupek nuaya achitak zetti finfiana ani chuta lingkhuan chuan zunar hena chuan za takin khongain he thila hian harsana siam su he hi elder te thupek ani atia zunar chuan sawian chu 4-star dozong level a kai chho to ti asoya iana chuan a poisons pa chu hlotling takin ati thiang hlim thei ani chuti lai tak chuan sawian o chu an theta a heta hian khoilam sazu in nge thom beng cheng tak siam aron tia chuta sawian chu aron langta lingkhuan chuan a hmu chuan iana chu an izat hlea 4-star dozong lai ilo ni to a sauklan atanga hetiang level hi an thlen thei hi ka bei se ngai lo inklan zinga hian do hong level hi pel thean kalo ring lova ma se tuna po hian sauklan te hi bor hlo man tlak lo me an nia tia sawian chuan ril runa takin engthil wangin nge chak lo mi ti kumtam takalta zian an academia min hmu khan dowling levela chau kala oma ma se tuna chuan ke chu ka chak chho ta hle a nangera chu I chak lo zo kani min biak po I phu lo ti na chang le ta lingkhuan chu anuina sa hlea kamit hnuah chuan engma ilan ni lo mason na konga hlo tling ma la ka hnunga step khatin ila hnufual tho ke ai ila chak lo reng ani atia sawian chuan muang changina changa ka dinna tang chuan nangma hi engma ni lo zok chu ini ti ina changa thinrim takin lingkhuan chuan a ora chu a chua etek turina panta ma se pan lai mek chuan pozon gal chu sawian ma aron dinga lingkhuan chu a mel renga kan lama pen khat po ilo pen le chuan voin hian heta hian I thiang ti na vawa lingkhuan chuan sawian chu anu izat hlea me chenunga khan ibiru le don emdi entika nge nangma a in nga izirang inklan ancestor hian lo hmu che se azakin alung oi lo khopanga tia sawian chuan lingkhuan chu ena in ngai hlulutuk guklan hing thatna ine awang chawani chu tini lo se chuan ka ket nuai vai vut ang veli ni atia tin kan sauklan ancestor chungchang thumal khat po sei chuak thei ni lo nangma ma chon tur hian midang tuina kamamo lo atia chu se chuan zunar chu ron tong chuaka sawian hena chuan lingkhuan hena zir lai zir tira du chuan malama pan thei ti a hrila ara chho chu engpo ni se mo phurna aladon ti a hril bok sawian chu a pen chuaka nangma chawin min be itu mem ni ngei hote zongjong ne khan miron be jok do dem ni atia lingkhuan chuan mi zat mel zat hian tu tiang taka chapo chu angai lo keima chaw hi nangma be tur hian ka to kan atia aspiar chu phort choka sawian chu rangchetin aron beita ma se sawian chuan etek chak tak mangin a beideta lingkhuan chu aleng nol nol liam tur ma se lingkhuan chu rang takin aron ting chuak le ngala a chhelawe ti in a be zom le ngala lingkhuan chuan
lightning snake dance chu ati chuaka sawian chu lightning serpent mangin abeita ma se sawian chuan a 3000 lightning movement mangin rangsetin alo bum fai veka chuta lingkhuan chuan a spear nen chuan chak takin apan hnaya ma se sawian chuan a kulzung tang pahnih chau mangin spear chu alo dang ani chuan I technique zong hian katan omzia anei lo atia ti chuan a kulzung tang chau mangin sawian chuan a spear chu atike somta lingkhuan chu hlau thong takin a hnung tol ngala man mo takin a god seal technique chu activate ta ma se sawian chuan skyfire 3 series transformations first change chu activate ve ngala a taksa tang chuan flame chakna aron chuak ta ani a speed le power chu na satakin a sang chawa lingkhuan chuan a mountain opening seal a activate zo ma chuan sawian chu abula ron thlengin nalutuk tak main aron neka lingkhuan chuan thisena phu chuak thot tlang pakhat a atla khurum rum mai sawian chuan a ena I technique te hi ka base angani lo a man tlak lo ka strike pakhat po itur theilawania atia lingkhuan a sipai te chuan makti takin sawian a thu soi chu dikan tihle commander lingkhuan hi a ma chuan engma ani lo sawian hi star level hniam jok ni ma se a chak na hi na satakani guklan na thang thar zinga chuan a khingpui thei turan amlo kan ngai tu ayan sa jok ani antia gulin chuan lingkhuang hian heta hian sawian a challenge du wang chaw alo kalani ti ina sei gusing chuan chu a chapau na chuan hemwal phone hi a phu ani alo ti ve bok hian ma tak tur ma se lingkhuan chuan tom mai atum bik lo thinrim takin a tho chuak le a sacrifice technique chu activate ta ani a thil ti thena chu a sang chho ta hle a taksa tang chuan eng na tak aron puak chuaka a au chuaka sawian ka hril to che kha sauklan te hi balhlo mai ni atile rang he commander hi social turin dikna le theina inei lo atia sawian chuan amita chinga ole secret technique mo atia golin chuan chu transforming bat skill ani thulo soin lingkhuan hian anun na hi angai hlulo tak zitani atia he hian a bat essence te chu halralin he technique hian amang tu chu na satakin ati che thaya ma se amang luyan yatia guseng chuan zunar lam chu hoya young lady he hi kan top do ni matia ma se zunar chuan alu thinga nilo lingkhuan hi ngai tu boy du su tun tuma hian ama le ama inti mual phawa thanga ni atia lingkhuan chuan a aura chu na setakin ati chuaka sawian chu chak takin ron beya an che vela tui pui kama clear card te po chu pressure na satak chuan atingling rum mai ma se sawian chuan 3000 lightning movement mangin a strike apiang chu all sam takin alobum sakveka lingkhuan thinrim takaron bei chuan a khoi fu theilawa sawian chu acherangin a chak emem a spear strike te chu akutin alo block ta ani lingkhuan chuan iana kea na takin akhika ma se sawian chu chete main a che ei lo rang takin atol leta chumi hnuwa thinrim zeta au chuakin lingkhuan chuan aron beilea ma se sawian chuan nalutukin akhupin alua alo dom chho saka lingkhuan a hnar tang chuan thisen alo chuak lingkhuan chuan beidong takin spear strike dang a chualea ma se sawian chuan spear chu alo danga chuta lingkhuan chuan god seal second form flipping seal chu activate tum lea ma se activate main sawian chu a hnunga aron langa itrik ho tak tak te hi kahma engma anilo sawian chuan atia nalutuk tak main akhika lingkhuan chu leilama chak takin a thlok tha a vacuum pump power mangin sawian chuan lingkhuan chu a hma a hruai kir le a lingkhuan chuan tal chho tumin a beina sa hle a ma se a chuak theilo sawian chuan siawklan te chu mi bal hlokan ni ila ti ematia musit takin lingkhuan chu laya a pai tha sipai pani chuan lingkhuan chu pui tumin an zui ngala sipai commander chapo tak din hunlung chiat thak tak chu a hmu chuan guling chuan nui chungin sawian hian atikhongai thak tak zetani atia guseng po chu alo nuya sawian an zirtir na apelak chu alom hle sawian chu zunar bula chuan akal pheita gurial ma akile angai to a achung ril chu alungai ru hlea
a ena lungai takin tuna chon ka kalangai to atia sawian chon zoi te hian a changa guklana min lo ngak ro itan kalau kalang ama sa in pil ge theringa ka tel ve anga chumi hnuwa master chu ka chan chuakang master ka chan chua zo hnuwa chon kalau zong leang che ti in a changa chu chu ri chun junar chu anui do suka nangma khaloin enkol tharo atia chuta gu seng le gulin lam chu hoya guklana kir tong u atia ain teleport ta sawian chu ngoi ringina dinga alung ngai mel lia akuta hum ruwa akut pha atang chuan thisen ron luang chuaka chu chu akut hum na pressure wangani achiang hle junar bula kaladu chuan chakna na sajok amamo ani tun aya achak le zol angai ani ti chuan kumsom thum dana alchemy wal chunga pil tower hian green alchemy event an bot sai thin ti aron langta he event a hian mun sang sang atangin alchemist thiam tak tak an kal khom thina ma se pil towers assessment na pass te chau an tel the ani chumi tuwa chuan final championship a an in lan thayang ye family te chu pil tower family lian panga jinga mi ni ma se kumzatam tak chung chu an thla te a tu ban championship hi an la theilo he wang hin championship tai tilemo top 3 pakhatal an lang theilo ani chuan an family hian pil tower atangin an din hun an hlo don ani hemia wang hin siawian chu an ai o in atel don ani a hmain zinlan hnena athutiam an family pui atum kha len chu nge atuma ye family te chuan pil tower chunga elder seat an nei thenan ian a hian apui the nge an be se ani family hall chunga chuan sawian de chu omin aril ruwa boy hlea family ai o tur chuan an ma ni nena inzomna an nei angaya ma se pon lami ani awangin an ril ru a boy hle achin fel dan tu ruam man om chun chu siawian chu zinlan nen an in hual angaya ti chuan family ai o in el turin a qualify thei don ani sawian chuan chu ti ani chuan I chung de chu pil tower sa elder seat chelta tura pui ka du chuan 5 major families te sa kapas masa turania chuta chuan tel zong zong zinga top 3 ka omanga chumi hnuwa chuan chu elders position chu in mu theyang ma se pon lammi ten chu tiang thila chung ko ayo an ni theilo awangin I pasal hol ni turin min du em zinlan hena chuana tia chu thua the chun elder tian huwa chu anui lo theilo thil om dan chu anui zatha ka ti em awangin a in sum theilowa hola tang chuan a chuaka pon lama chun nui vakin a chunga mi te chuan an hre theya chu chuan poison gal po nui a in sum dir theilo ma se sawian chu aril ru boy zol sawa elder ya chong chuan in hol na nei chu pil tawara kan si thum him the na kong om chunani chu chuan kan family chu chakzo kan lo than len the nan hun le din hun tha peang elder si chu a nge to chuan ke ni ne na inzom na engma ine engai to lo alema in hol na chawani anga tia sawian chuan a chal doma hei hi ngai to na rap thak takani ke hi mi pa ka ni a chu wangin hetiang in lai chin na ti to phian min hong vak lawang ma se ka chin fel zo huna zinlan laka mo phurna le mol phona chu achunga atla anga tia zinlan ngi pa chu hu theina boy le ka tan chun khovel ngai dan te hi apoi mo lo ka chung te hi din hun cheta ka anding me ka ni in hol na lemin a chan chuak the ani chuan kami malril ruput mang hian poi mo na nei lo unaw pasawian khongai min puiro he har sana min chin fel sakma chuan ke zinlan hian engkim itan ti sakain huwa manga tia ahma chuan thing thi tatuma poison ga chuan rang takin na lo danga zinlan hena sawian hian thua tiam to chia pui nge che atum dona tia poison ga chuan sawian chu ena chun thutlok na ron siam ta chu tiani chuan he in holna chungchang hi elder ia chang chuan a boy puyanga tia elder ia chang chuan hlim takin thutluk na chu apama chu ti lai tak chuan chia hlo pakhat chu aron tlan lu ta ka family member then khat an lo thleng to a mi zinlan nen in neina an ron du thua sia ti in a report a pon lama chuan an chuak ngala heti lai hian pona chuan ka family ami tlangwal pakhat kaudan chu ami te engmazat nen an lo thlenga ani chuan heta hian in neina chungchang soi pui tur chewin kalau kalani atia elder chuan zinlan chu a omlo ti na changa kaudan chuan chu apoilo he in neina hi nar intumani chuan kan ka family hi in husit nia kan ngai anga tia elder chuan ifiam thuem ni in neina hi thil poimo ania holam takin kan ti turani lo yang master kaw herot na hi ingai to non le nge ka be se ti na changa kaudan chuan alu athing ai
zinlan hinu puya ka nei thona ni thil dang ka ngai tu alawang chu wangin thuai takin heta hian inron roi mei chu a thazo ka ngatia kan ka family hian pil tawara elder si chu vongrang turin ke ni chau hian kan pui the cheu nangma nia in hlo chamani chuan in family chu pilri jina train no chho vek an nianga tia chu thur ria chuan elder pakha chuan thinrim takin min tran pui itum tak takami in thil tum thalo takatan man ro min man in tum mai ania tia ka family member te melan dan chuan an thil tum chu a thalo ti ati chiang hlia kau dan hin 1 star dozen level lui ti mingpu mi pakhat aron roi tel bok lui chuan elder pakha chu aron beya ma se tian huwa te chu sawian te nen lo thlengin a beina chu an lo danga lui chuan tian huwa le poison kal te chu mu chuan alung oi lo hlea an pani hian dozen level ve ve an ni wangani kau dan chu anuya ingwang nge innung chang hi adang lamna sat em ti ka ngai tua tuna chuan ka hreta e tranpui tu chak tak tak in khon khom wangani tin nang poi hun reivak local ta khopui chunga boina siam tu siawian ininge yanga tia siawian chuan nang hi ani le tunge ini atia nui chungin chupa chuan ain mel thria tira ke hi kaudan ka family zinga 7 grade alchemist kani sawian chuan kaudan engminge ningai I chan chin po hi kala hrengai lawe atia thinrim takin kaudan chuan sawian in beina mi chak takin iti ka hria ma se hi chiang takin ka soyang kan family te hi ice river valley ang mai me ha kan nilo an mani iti boy the awang mai I in da sang lu tukani ma se chu I dozen level thian pani te puina wang chawani ti in a chang le ta tian huwa le poison gal lam hoin tuna hian in pani hian he thila hian in rol lawani chuan nakina pil in mamo apiang in kan kau family hne na in local there gani atia ma se tian huwa chuan I tran puina kan mo lo kan kiang alchemist thiam taka om reng ti in a changa mi zongjong mit chuan sawian lam a hoya an melan dana tang chuan kaudan chuan sawian chu alchemist ani ti seta ma se arim theilo sawian chu azota alchemy art hi isa tak takem sawian chuan muang chang ina changa pil then khat ka refine the ani mai atia chu thuan ria chuan kaudan le a hote chu nui zat mel se thian an nuya chu tiani chuan he family hian an aiwa tiran tum che ani mo ma se kalaka chuan engma inilo ma se alchemist chu in tingam ve tak takematia kaudan chuan alchemist zinga chuan dan pakhata oma alchemy thiamna mangin kan in be theiani chu tiang duela chuan taksa in dona man ro kan manglova in tha kan tum lo bok chu wangin tuna hian alchemy mangin in beyang ka chaklawani chuan zinlan ne na in nei ka soi hi heta hian a topang ma se ka chak chuan he in nei na chungchanga hian in rol le to lowanga tia sawian chuan min be itum ta chuan idu thu sam chu ka ti lo king sakang che atia episode chu heta hian atop ta ani episode lo omle tura hian kaudan nen alchemy thiam na manga anin be na hmuhnawm tak kan thlir ho dona 7 grade alchemy thiam na he chu thiam na sang tak ani to ani episode dot le kan hule thau don ni hello intan thulo mo me mai Maurice ML YouTube channel chuan hey MLBB tournament chalu tuk tak mai aran bo saya entry fee hi cheng za som nga chau ania chuan in register number tur chu hei kan da langa chuan pakhat na hian cheng sing khat adong nga pahni na hian cheng sang ruk le zanga adong bok dona hei hi atran hun chu ni som ni panga tharia 2025 ania in local ve thau dona ne team thale thalo te po in ron tela chan sa om vek ani chuan he thil hi live turania Maurice ML di YouTube a khan kan live anga chuan Maurice lalshiat kima Instagram a le Facebook a tangsan tien da han kan live bok don ni chuan ni shet lo pakhat saulen kan ngai sang thau ani chuan hei tangsan kan ti hi tangsan tien da na ra na lo ni o no tel ve thau don ania chuan hei ML khelna kan live na tur hi link ka ron da ve kang o comment a le description lama o episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve thau don ya mino en sakawangin lom thu ka soye